movie pakhat en chuanan hun i nei lo thinem movie pakhat en chuanan i data te win i data ten a dei lo thinem i lung nei angai to lo e voina ma a ton sing clear let na karon chuk chuk e ti chuan he video te hi lo like a lo share a lo subscribe turin ka som poka cheu voina kan movie review tur chu nerve ti movie usang hi som paruka anti choka ani Atang tunu hi Venus Don Monico niya Sitten Island high school seniors ni lai mek ani alip tuk khoma email don an enchuan Cal Art University tanga zirzom zel tura atin thu alo niya Kalom Rolin zirzom zel tum nge tum lo ti chu ai ngai to na sa hle achan chu anu ama dawa tir anu lo wang ani Tutia moi nai taka adu lo thu Cal Art University a thunlet atum lai mek chuan an college a ruk te a alo du ve thin ZP Gurero chuan Facebook thalaka alo tek thu hi a hmuhlol me a chutia a like call vel nu chuan a then nu Sydney video call chu ala a ti chuan an university tu na tur chuk chang vel ta chu an soi a chumi hnuah chuan nerve ti online game thar chu an soi chuak hlol mai nerve a chuan a khel tu mo a en tu hi an ni theya nerve chu truth or dare ang deuh ma se dare hlang truth te lo ang hi ani thil hlom tak tak te thil rap thlak tak tak te am tia chu video a cover tur ani nerve chu Sydney chuan a khel ve thu a soya mai ro chu Venus chuan nerve chu bel china dollar in fak lo thu a soi ve thung asin dot lia hian Venus chu anu nen ei turan siam lai lo langa Venus nu chuan Venus he na a university nu tu chung changa ama ngai to lo turin ati Venus nu chuan an kho college chalut poni se roommate thatak alen ni zel thu Venus he na chuan in na shila Venus chuan anu he na a unau pa thita mai ka bung ro te chu ama mo te tan pe a room ti roka anu om tur chuan atia anu ero chuan rang takina du lo thu ina chang mal Venus chu a unau pa thita mai ka room chuan han kal chawa tlaslangan chu to thala kin tar chu alak nuwa do kana camera chu alang hal boka a unau pa thita mai ka chungai in bathlara adinga chumi nu rei lo te a chuan cycling an college chu apana chuta chuan an college football team chu thla lak saka ZP thla po alak sak ve ngal nge chumi hmunah chuan Sydney po lo awma Sydney chuan nerve en tu te zinga mi pakhat tu a thla lo lak sak turin atia Sydney te chu cheerleader ni in an lama chutia an lam lak lo lai chuan Sydney chu hnunglam hoin a bon fen a hlim tam mea mi then kha chuan mak an ti hle rolin then kha ro chuan an lom hle thung Sydney phone in engkim ala ti chuan Sydney phone na chuan chawna ti hloting ti hi alo in zia kani chawna sang nerve chuan a pe a tu chawna chu an ti hloting chuan poisa an tong zel bok Sydney po chu poisa tam taka don to wangin a hlima nuam ti emema nerve khel tu te zinga chuan alar pol po ani to reng ani a chen te nen hlim taka an koma an ti lai mek chuan Venus chuan bula va thua Venus chuan Sydney he na chuan an nu na ti poi to thua soi Sydney chuan an nu na apoi mo to zia le nuam ti zong ani thu in alo chang le shrep Sydney chen te chuan Venus chu dawna siam sakin zepian he na dei ta chhopui tura som turin an tia Venus ro chuan du lo thui na chang le Sydney chuan ke ma nge in ka fati nge tin zepian chu awa bia zepian he na don a chen nu na du thu awa shila zepian chuan tu chen nu nge tia zo chuan Sydney chuan Venus chu kokin zepian chuan a du chi ani lo thui na chang le Venus chu zak tak chungin dor chol na chang chuan a tlan chhoka tomi pon dana tum reng lo Venus chu aza ema wangin nerve chu khel tu ni ve nge tumin an sign up ve a chuan nerve chuan an thil ti lai reng video in an record vek tur ni ti te an shathar chawa an ti hlotling theilo ni chuan an khel chun zom thei to lo tur thu te a hriat bel bok Venus chu a chawna hmasa ber ti tur chuan ai ring han em a thian pa tomi tu callin ama puina angen ani tomi chuan nerve khel tu te zinga tel ve chu makati em nerve wanga nun na hial chan anom to thu te a hril nerve chu ti top thei ani lo thu le server pakhat che a om lo wanga an den thu te Venus he na chuan a soi bok Venus chuan a chawna hmasa ber me hrit ngai lo se khinga tal kis ania chu ti hloting ngei tumin an accept chawa ti chuan dora akal kola a lekha bungai na lo chhiar lai mek mi pakhat chu a hmuwa engenge mo a soipui hnuwa a thian pa to mi chuan video in an nge ni ti a hriat nu chuan second nga chu a vakis ta ngal chot mea en tu po anga ngal le Venus chu a thian pa to mi he na chuan a valet le a chawna ti hlotling ti hi alo in ziaka poisa don turang dollar za po dong ngal akis zo che pa en tura an va hoile chuan alawm to reng lo chupa chu lo lam na sa hle mei chute alam zo nu chuan chupa po chu nerve khel tu je singa mi pakhat ani ti chu an sha vele nga chupa chu an bula va thu phei ve in a ming chu yana ani thu te asoya engenge mo ti tia thiran soi zo nu chuan yana chu chu atuma chute chu atum lai mek chuan Venus nen chuan ma sei
an dong rola chu an chon na ma chon tur dot le ani khopia an pahnia chho dun chu ania vena si chuan ati to lo tur thu asoya tomi chuan alo tui ni vele ngal ian chuan vena si hne na me nei takian tomi thu ang zeli ni omami tin atonga vena si tlom ngai chuan ian hne na ati ngai tur thu soin khopia chuan an pahnin an chhok dun ta chuti lai mek chuan Sydney te po chuan vena si chu nar khel tu te zinga tel veni ti a sheve boka ian le vena si te an kalshan hu chuan vena si na tawna dot le ti tur chuan a ke pen chuti lai mek chuan vena si nu in a phone chu phorin vena si ne na an join account na poisa lo lu zel chu makati hle ani vena si po chu a chona dot le ti tur chuan a phur to hle a dor chhunga chuan lutin a thok tu te zinga mi pakhat hian na chuan chu korona chu a zota chu pa chuan chu kor chu a tau thu in a changa vena si chuan poi ti lo thu in a chang let le bok vena si chuan chu kor chu a hmuwa chu kor chu dollar sang li don man lo nia makati hle chu kor chu hak chin tuma an en kol vel mek lai chuan bipoi tu no aneya ma se narfina hun an pek chung chuan chu kor chu a ha zo man chi atia chu kor a hak zo nuwa dressing room atanga a chhuah nu chuan iana a mule hlol meya chuan chona in ang an lo nei le thu hi an thathiam dun hal bok tomi po chuan engkim chu alo en vele zel boka amang an pui hle bok ma se iana le vena siten chu dora chuan him taka anom line player pakhat taya an ti mi chu a omve ti an lo thar reng lo taya chuan an thom ho te chu ruk sakin chu a chona ti hlotlin nan amang vena si le iana te chu mang ang taka an din lai chuan an phone an ena chona dot le chu a rolin an dong le ngal chu engma rulowa dor atanga thu ani engma lo tu chuan tuna an kor hak lai chu phet nge yanga ya ti chuan an kor hmoi le ki kor ten en chau chuan dor tang an tlan chuak ngal an bike an vathen chuan an thom no hak sin ha alo om veka mak an ti hle ani chu ti lai mek chuan Sydney tomi chu kolin vena si partner chu a zota chuan tomi chuan a shed ngai mi alo thui na chang le mi nu chuan Sydney chen nu pakhat hian Sydney ne na vena si lar to chi chu a shila top 10 hian la alan to thu te a ship ngal bok vena si chona dot le chu dollar sanga hian lo theina ania chu yanan adu thlan ngei ta tu chut sak ani yana chuan ta tu chang en ko nu chuan vena si hnunga chuan ata tu du lighthouse chu a chut saka vena sin chu ta tu chu lighthouse ani ti a hriat nu chuan a lom ang ring hle zo tomi po chu narf khel tu ni na angin engkim lo en vezel tomi chuan yena chanchin chu chui atuma a thian te kol ko nu chuan yana chu a ma dei to changa nerf lo khel thin to tu player hlun tak a thian pa hial po lo chan to ani ti hi hrechoka vena si kol tum chuan vena si chuan kol reng ala thei lo chuan yana chuan a chawna dot le chu tongin a chawna dot le chu mit tuam chungin dakar khata mel som ru ka taka tlan ania chu dona ti hlo thlin pui tur chuan vena si tu a soma vena si chuan a du lo tuina chang le khoi a changai moin ta ya hi a lo chuaka ta ya chuan vena si chu paper kin ti rin thla alak saka vena si chuan khapla kha tu ti ya iana zo chuan nerf khel tu te zinga mi pakhat ani ve a rin thuina chang le chuan tu chona ti hlo thling tur chuan iana chuan a helmet a paper a pek chu belin khopuya chuan dakar khata mel som ru ka chak chuan an tlan dun ta chuti an tan zo nu chuan an pahin an in kis ta nge engkim chu Sydney te tomi te le nerf en tu te zinga mi tuan an lo hu ve reng zel tomi chuan a phone call ton la in venasin nu chuan engtin nge venasin hetiang zat poisa anei ti na zota tomi chuan dot soi sakin na thara huwa na kina ka shilfiang che ti na chang le iana le venasi te po chu an thil ti lai reng hun tin hun tanga nerf en tu te jinga mi chuan thla lo lak sak phen thi an tuma an lar to em wang ani Sydney po chuan engkim tu alo en vezel boka Sydney chuan venasi lar chak em awang chuan a thik deuh ti tia chu wang chuan chona bunra takti hlotlin nge tum chu billing pahin kara leilona zo chuan nia ti hlotlin nge tuma ati nu chuan ati hlotling theilo a hlo chamta nerf khel tu te hi chona ti hlotling thei vek an ni lawa theilo te tam tak anom line ta ya ro chu a chona zong ti hlotling zelin tuna hian pakhat na ani mek yana le venasi te po chu nerf khel tu le en tu te party omna chuan an vakala na si chuan Sydney na chawna ati hlotling theilo ti a hriat nu chuan ruma Sydney chu a star ZPN na an tom dun lai chu a huwa ti chuan Sydney le venasi chu anin hauna sa hle ani
chu tia anin ho lai mek chuan venasi chuan tawna thar dongin a tawna thara chuan Sydney ti hlotlin theilo zona ania leilona zo ani chuan venasi chuan osam takin Sydney ti hlotlin theilo leilon zo chu ati hlotlin hala pakhanna ni zui hal tomi po chuan topa topa venasi chu muin yana chanchin kim changa shila yana chawna chu venasi le Sydney te indi boi hi lo ni in venasi chu chingkim takin a choka yana na zui hala yana chuan in soi fiatu min venasi chu a hliam na sa hle chuti anin ho bur lai chuan mai kur tuam pakhat hi kom ka tanga lo chokin an pa in ala jin tha ala saka yana chuan venasi chu akuta la in ni fa chu kuya ni fa chuan yana le venasi te po chu anin haw na sa hle venasi chuan nar chung chang zong hi police ne na report tu thu hi ashila venasi chu pona wa chokin police officer ngai sam tak me hi awa hufua police officer ne na chuan narfa athil hlom tak tak le thil ra thlak tak tak an ti chung chang te chu phone a in record vek thu hi shil atuma chu narf dan bo chen na ni chumi awang tak chuan an join account na poisa po chu a in kata venasi nu chuan mak ati hle a fanu venasi chu a call zui ngal bok venasi chuan nerf dana bo cheda wangin mitam tak chuan an aw ela an bu na sa hle chuti lai chuan yana chu bikin khoya emo a local bo dei thung venasi na nu hne na mangang lo turina shil mala venasi tan chedai chuan tayan venasi chu a hneka venasi har le meu chuan bom te a hian alo har chhok lol mei chu da chuan tv te hi lo ma tu tv te chuan robot o hian tan chona gong pakhat chi awm do tu hi rila chu Staten Island a wakala anti ati turang te tu emo in alo an lo shil tu thu hi alo nia chu ta chuan mi tu ti hret lo hian venasi chu silai an lo pe a chu silai nen chuan erina pakhata hian a luta chu ta chuan hian anin muni tomi po chuan a hacker nen nerf ko ti danglam tumin thei top an lo chhuar ve mek zel boka venasi chawna tober chu yanaka ani yana chuan ama kap turina tia venasi chuan aka du lo thuin mi puite chu a hrilet hun tlem te nei to hun tlem te chunga ka man turani ti chuan mun danga akapa amai ro chu mai kor tuam pakhat hian vanlam hoi hian silai ka bria chupa chuan venasi chawna ti hlo thin theilo chu ama nge ati hlo ting non ni hian a soya a mai kor a phel chuan chupa chu taya hi alo nia venasi chu alaya kalin ring taka awin enga tinge hetiang din huna hian min din tir nangmani ni ulang inti du don pi ga mi tin mi pui ho chu awa mi pui ho chuan enga tan ma lo ngai lovin an lo hlima an lo aw zo venasi chuan ani ke ma him kap se in tm ti mi pui ho zo chuan mi pui chen khat chuan du tin an vota chen ro chuan du lo tin an vote chu ti lai mek chuan venasi nu chu tomi bula chuan kalin thil om dan zong shil fe tu thu tomi ton na soya an thil ti lai chu en vezel bok du tia vote tu an tam ema wangin yana chuan venasi chu aka popa thil sing lai engkim chu venasi nu chuan lo mu ve veka she thiam haratia tor thiam harati ngal le yana chuan venasi chu a soi vak vaka chu ti lai chuan tomi hacker chuan nerf ko chu lo ti danglama nerf mang tu te ho zong phone a chuan tual thana anin nam hnoi thu hi avathon chuak veka ti chuan nerf mang tu te ho chu anin sign out a an tla chingal zung yana chuan thim rim tak me hian ta ya chu silai in avatina chutia silaya tin lai chuan mak tak me in venasi chuan silai chu da thlak saka rom han lok sa vek ani ti a thiam hal ti chuan nerf atanga in sign out hung ber style in sign out nu chuan nerf chu kong khuata na lo thita ani yana le venasi te po chuan thil thlen na hmun chu chhuah sanin rilu veng tak me hian in koma yana ming dik tak chu sema ani thute an soya venasi le Sydney in dar po a tha chho le venasi po chuan kal ardak tanga a sawna don chu apum ta buk ani hetiang movie thile na hi ingai na ni chuan lo like la lo share la lo subscribe bok la chuan request te po alo siam zel thei bok o